Theiriat bial BCM Kohhran chhungkaw tinte chibei kan buk a chu. Vawinia hian Theiriat bial inkhawmpui kan dawl turah BCM Luangmual biakin hmun hma te leh traffic and security a kan hriat tur pawimawh hrang hrang video clip tawi te kan lo buatsaih dawn a, min lo thlir sak theuh turin kan ngen a chu. Hei kan hmuh ang hian hei hi Luangmual sipai hmun second battalion hmun kha a ni a, RP gate kan tih kha a ni ta a. He lampang RP gate chhungah hi chuan motor inkhawmpui palai lo kal reng reng ten motor tlan luh kan rem ti dawn lo a ah he lampang hemi gate hnuai chiah ah hian ah helai helai hian in lo tlan lut vek dawn a ni invaiin tichuan tihian kan kal thla zel anga motor in lo tlan luh dan tur leh kan dahna hmun tur te kan tarlang anga biakin hmun hma te kan fang ho dawn a ni. Aw hei le biakin kan inkhawmpui na tur biakin hmun kan lo thleng ta hei B_C_M biakin Luangmual Lunglei chu a ni a ah tunah hian hnatlang thawk pawh an awm thahnem khawp mai a. Hei hi Theiriat Bial Inkhawmpui 2023 a kan thlenna hmun tur chu a ni. Tichuan helai biakin atang hian biakin kawtah hian lirthei engmah dah kan rem ti dawn lo a. Tichuan tihian biakin kawta lirthei dah loh hian kan tlan tlang dawn a ni kawngah hian. Tihian kawngah hian kan tlan tlang phei zel ang a tichuan. Motor kan dahna tur hmun hma vel kan inkawh hmuh dawn a ni. Aw tikhan le Community Hall Luangmual Community Hall kawt kan lo thleng ta. Helai tual zawla hi helai hmun hi motor kan dahna hmun tur chu a ni a. Biakin atang hian pen zai maw lek a nia, a hla lo a, helai kawtah hian motor kan dah dawn a ni. Helai he lampang kawng kan lo chhuk thlakna hi one way tur a ni a, tichuan community hall kawtah hian motor kan dah leng lo bak zawng chu he lamah hian kawng hi a kal chho zel ta a, tihian kawng hi kal chho a, hetiang kan vet kual chho anga kan dahna hmun tur motor helai hmun a leng lo motor dahna hmun tur. Kan inkawh hmuh leh dawn a ni. Helaiah hian kan motor te him taka awm theih nan traffic and security ten kan motor min lo ven sak vek dawn a ni. Tichuan motor kan dahna tur hmun dang kan inkawh hmuh leh ang. Kan motor dahna tur community hall kawt hi han tar lang leh la aw helai atang hian ti hian kan ti hian kan kual chho dawn a ni he lampangah hian he lampangah hian ih motor tlan luh phal a ni dawn lo a tichuan he lamah hemi kawng zawkah hian motor tlan chhuah chhoh vek tawh tur a ni tichuan kan kal zel anga he lamah hian community hall kawta motor leng lo zawng zawng a kha motor kan dahna tur hmun kan inkawh hmuh leh dawn a ni heti hi ti hian kan kual chho dawn tihna a nih chu. Aw tihian R_P gate kha kan thleng chho leh ta a a kawng hnuai zawk atang hian kan tlan thla ngai tih kan lo kual chho ang a. Tichuan hetah hi kan lo tlan zel ang a, kan motor community hall kawta leng lo ho kha helai hmun ah hian helai hmunah hian tihian kan kual chhoh pui dawn a ni. Helai hmunah hian kan kual chhoh pui ang a, helai ah zawlah hian motor engemaw zat commandant phalna in kan dah dawn a ni. Chuta la leng lo ho chu hemi kawng chhoh ah hian kan tlan chho leh riang a, khilai guest house kawtah motor kan dah leh thei dawn a ni. Chumi hmun chu kan en ho leh ang. Aw school hi la lawk la aw school ah kawtah pawhin eng emaw zat kan dah thleng a hemi kawng block lo zawnga motor rem tur kha a ni dawn a tichuan helaiah hian kan chho thleng ta pipu leh pipu inkarah hian motor kan tlan lut phei dawn a ni kan motor dah tur te. Sawlai saw guest house kan tih chu nia helai helai hmun atanga sawlai guest house kawt thleng sawn lirthei kan lo ken ang te kan dah phei vek dawn a ni community hall leh R P gate bul kawt zawl a leng lo community hall kawt leh R P gate kawt zawl a leng lo ho kha helai hmunah hian ah kan dah dawn a kan motor te hi traffic and security lama mawhphurhna changtu ten min ven sak vek dawn a tin chahbi te pawh an kutah dah ngam a ni dawn a ni kha kha ih kan lirthei lo ken te him leh tha taka ah kan dah theihna tur hmun kan inkawh hmuh theih chu a ni a tichuan biakin hmun hma te thlir ho na tunah kan lo nei leh ang.